thiam ang in kan soi ve thina hlok na enge motal kan charve kan ring thin ani zalo so in tle mi han zir le don tiang tun tuma chuan equality before law chungchang hi han soi don taila mi zong hi dan ma hian kan lo intluk tlang reng em ti te hi lo en ho don taila throme right to equality hi me tu po India rama cheng in claim thia heta me tu po ti any person ti hian natural person le legal person a huama natural person kan ti chu kai ni mishing te hi kan ni maya legal person kan ti ro chu company te organization khang ho ang chia kha ani equality before law chungchang hi article 14 of Indian constitution a hian ziania me tu po mai hi dan ma kan in tuk tlang veka me tu ma dan chunga leng reng anam lo ani dan noya chuan ang khat vek kan ni ti na ni chu tlemin han soi zau deuh taila thome mi zong dan ma kan in tluk kan ti hi aum zia ber jok chu equality among equal class ti na jok ania mi zong dan ma kan in tluk ti na ni lovin class in ang te hi dan ma chuan an lo in tluk jok ti na ni India ram president emo governor emo le nang ke chu kan in tluk hau lawang ti hi rin tur ani ta ni tin police in investigation an nei chungchanga zonan zo du ni point me chete chu police station a roi lo tur ti te nia chuti lai chun mi pa te ro min ko phar dor thung don ti na nia chu kanin tluk lo hle ti na ni chu wang chuan kanin tluk tlan lo hlom em awangin kanin tluk tlan thei dan tur chutianga in thliar khan chu lo ngai ta thina ni an tir nan man ni loka IMC ti soi hi achak om thin khop mai kanin thlang ani kha general wata chuan mechian niemo mi pan niemo anding thei veka chuti lai ro chuan mechia ta na seat reserve na hmuna ero chuan mechia chau anding theya mi patan in rol chi ani lo mechia te khan en wangwang la vunnem jok chaklo jok tharum nei tlem jok an nia antan ro hmana siam ani lo chuan anding chuak ve lo theni chu wangin big dan te mayang o an lo na ya tul ta ti chuan kan lo in tluk ta ni kan in tluk lo wangin kan in tluk ta ani bere in chunga te mechen ti du da an lo tuar thina kut te pon lo tuara tin mi pathen khatin emo an sung te nemo an laka nun ro na te pon lo chua thini chutianga chuan mechia domestic violence atanga a protect dan tur dan te po kan nei kha tin central service te po han en le taila general a oma tribal quota kan neya general ringota chuan kan tling zo ve lo theiani india khole tu theu ni maila nam noi nung jok kan nia kan din chu ve angai wangin central service ate kan om ve theinan quota siam sak kan ni ta ni ti chuan chance kan nei ve a kan lo in tluk ta thin tinani chu tin kumzara 0 point kanin ang thailo shima in thler lo ngai thina kumtling lo in poi a khoi ve thei thowa kumtling sual torot tak te nena sudrol chi ani lawa chu wangchon no pang kumtling lo tan dan siam shante lo ngai thin ani tin contract chungchang po ni sela kumtling lo chuan thil om zia thiam tak don lo wangin Indian contract en noya chuan minor in contract enter thei lo thu ain zia kani tin kan seilen na munte kan nama zirte hian in thliar atul changa om thina ramthen khata an man dan hi keini rama man vengot adik thei kher lova min sudrol vek ringot kha adik ber lo ni chu wang chuan state sarkar hi dan le rule siam tura empower ning heng heya hindu law muslim law kan ti thei keini mizo te han mang don taila har sat dan tur chu kan thia thiam mai ome chu wain kan seilen na le kan nama zir hian dan kan lo nei ve te hi kan tluk lo na tanga kan lo in tluk theina ani jok thin ani zirna lama te nazon lama te po ani veka graduate chintan nadil theya mi zong kain ang vek tia class 10 pass in alo dil ve ngo ta kha thelo achan chu equal class ani tlat lo wangin equality tak om thelo tina ani chu mechele mi pa po general in kain tluk tak don ni chuan big dan hi kan thia atu lo me ole khati zong kha ni sela ale peka chuan right to freedom of speech and expression ti te hi enge ani ti labi chiang le donin la thaw me